inbual zuah ka lo be leh ang che kha a tia, a inlei hlum ta daih a mawn le. A rui lutuk a, kawngka puiah a lut fuh hlei thei lo, a za zel a, tunge kawngka ka luh dawn apiang a lo hnuk sawn a ti chek he a ti tak tak a, a ni duh hmel tiraw? A ni duh hmel lutuk, a rui apiang khan kawngka an hnuk sawn ziah, kai tha awm e, lut hlei thei lo hi an awm ve thin lo. Pa pakhat lian deuh zu heh lutuk nghei thut pawh kha a rilru a buai a, an khum kilah. A thu tung kuk a, ka tui dawn. A tih chu a fate an beidawng raps ui thiar nun liang u aw. Pa pakhat lian deuh zu heh lutuk nghei thut pawh kha a rilru a buai a, an khum kilah a thu tung kuk a, ka tui dawn. A van mak awm e a palian dawn sia nge i awm reu Tui rauh se niang chu tiraw a tui tak tak ang amah Sangzuala vek kha vawi eng emaw zat a pian thar hnuah pawh a daih rei thei tak tak lo a aw chhangin a daih rei zawk a pian thar aiin a aw chhangin a daih rei. Ui Sangzuala nen hian an inhmeh em em pian tar na a ui han au ve nasa thei lutuk a aw chhang kha rei zawk beidawn thlak em Sangzuala piang thar pawh kha an piang thar rei lo mai mai a camp chhuah tuk ah a bialnu nen an inhmu a a da leh nghal. A tih thin te ti leh a nih hi. A kalsan leh thei A kalsan leh e Sangzuala a ni tlat thei chu maw a dik dawn. Sangzuala a nih chhung chuan a inhmeh vel vek a fa neih hunah Sangzuala tih miah loh tur. Sangzuala char char Sangzuala zu rui pawh kha a rui lutuk a kal pawh a kal thei thlawt lo va. A pa an hmu thut mai chu a kal thei chuang reng reng lo. He pa hi a normal hei normal in a awm miah dawn lo a ni hi sang zu heh a a ngaihna thlawt a awm lo. Tum khat chu Aizawl a kohhran pakhat thup sak ang chuan kum chanve exam an nei a, beginners ka chhangin an exam a, an hotu pakhat chuan naupang hnenah Isua thlan vengtu kha tu nge tiin a zawt a, naupang chuan a hre si lo, zirtirtupa chuan a hming bulah S a awm a te han ti a, naupang chuan rang fe hian Sniper! A han ti tut mai chuan zirtirtu a nui tawp hlei thei lo. A inkhawm khat awm em em ti rawh. Ka khawngaih zawk tiang em em a mi inkhawm khat thil hre lo naupang. Faithlang e. A bialpa kha an duh ngawih ngawih khawp a, kuah vawng vawng chungin piang nawn leh ila nursery atangin in tawng tawh ang aw. Awii tiang em em te chuan umm a hmeichhia hian a hne dawn lutuk hei chu maw nursery atangin ngaihzawn phei chuan e khai. Chutia a piang thar a da leh nghal mai thin chu a beidawng ve ngang a ni ang. Dam reng hi chuan a pian thar reng thei lo a ni. Thil dik deuh deuh a tam lutuk. Pian thar kha thih chi la ngai. Pian thar en dawn a thih tawp ang a. A mit kha khawvel sualin a man char char. A mit a mit leh beng khawvel sual na in a hip char char a ni hei chu. A va han beidawn thlak em em. Nga tinge i va ler ve an tia, Kristian chhungkaw dinpui tur te chu uluk tawk a thlan a ngai alawm, zuk han ti e ta eeii hei chu dik lo tlat tiraw, a ler chhan hi dik lo. Sipai hotu i chaw eiah lung te a lo tel palh a, chu chu i rawn complain vel a maw? Sipai ah hian engti turin nge i rawn tan? Ram leh hnam chhan turin a ni lovem ni? Sipai lumum. A sual e sipai lumum tih kher aw ka pu ram leh hnam chhan turin ka rawn tang ngei a mahse kan ram leilung ei zo tur hi chuan ka rawn tang bik lo a ni an chaw lung te awm kha maw ram leilung ei zo awm ve thei lutuk alawm. Nula pakhat remruati pawh kha a bawp a tawi lutuk a, a pa in boxer a lei sak a, half pants ah a hmang. Awi thil ni thei deuh a sin. A ha turh dawn ni. Awmi. ve dawn e. A sual e ziaktu hi a remruat i nih pawh chak awm leh ta lo ve. Pian a pian a mak dawn em ai. Intipa tawkin kawngkhar a pe thawng thuai a, Rambo ka nih hi a ti teng chhuai a. Inchhunga lo awm nu ber chuan Rambo pawh ka hre lo ve a. In lak rap thlak man a awm lo reng. A thlawn mai maw. A inla rap thlak thlawn ve lutuk alawm. A senior mang ang tan ve a ni lo a senior mang ang ve tan deuh tawh a niang kawmthlang atangin Muanpui an rawn tia a senior mang ang ve chiang leh thei lo senior a tel vang a niang a senior mang ang ve tan deuh tawh a niang kawmthlang atangin Muanpui an rawn tia tukverh ah dak chungin. Awi a, min tihpui tur in hre tawh ami? Chutiang stage kha a va ni teuh tawh ve. Senior hi chu tel tawh lo se ka ti e kei chu ka inthlahrung tawh. An han rui awm mai mai, nizana ka zu rui min pawh haw tu han rui dan em em kha teh a la ti leh chhawng a, eh engtin nge an inpuak thei zawk leh tiang te chuan. Uiha ngawi rawh hei chu ka duh lo hei heti lai a chung hi chu chhiar lo ang u rawm parama number i nei em min lo pe tia parama vvk tih khan a va thawn text nghal zet mai a ni param i lo zin dawn ta em. Hnema hi chuan engtin nge chhan ang aww i va a ve mawle tih ka ring a hahthlak ngawr ngawr hle mai hei chu zawng lai i ni lo zawn lai i nih kha lo nghak tawp rawh an hmu lo che nih chuan i thiam lo a ni lo mawhphurhna hlen lo pakhat a awm tihna ehe. Eis ka van sawi tha em hemi min thawn tih na ami nge awmzia a nuih chu har tiraw mawhphurhna hlen lo pakhat chu la awm ngei mai thu tha an hrilh nasa lutuk a a hriat pawlh vek thil awm ve a ni ve thei kha chu rilru chawmawlh vek thei inmuah tur duh tan khat la south ah a awm e member pahnih tan kuahman sangli hei chu hmanah in inmuah tur inluah tur kha a awm tawh a ka nuihza dan nep tlat mai. He dance hi ka phuah ve ngat a nih hi aw tu tak chu ni maw phuat let leh nghal rawh a thiam lo ngang a ni dawn a light tut tam zia chu ka hmu chak an pin thlap bawk an pin a lam thiam lo ve hle a ni dawn hi phuah let leh nghal rawh. A ngal hle mai comment tui comment a tam teh mai nia kan chhiar zel ang ui ka ning em hei chak ai khawr dance mahni pawh han lam rual lo mahni phuah pawh han lam sual zung kuk a nih chuan mah zawng zawng te hian nuih zat thlak ve deuh hlek alawm amah va nuih zat lam ni loin maw ui ha. Tluanga i tih hi C Tluanga kha a ni em a ti a B Tluanga pakhat hian a ti D Tluanga a tu ber nge hriat a va har tawh dawn ve a Sanga pawh kha Aizawl city bus tawt takah a chuang a Raipuar pakhat a lo lut ve conductor khan Sanga bulah. Thianpa, Raipuar kha i sit kian mai ta che, a ti a. Sanga chuan, Ka kian awm lo em mai, keimah rai pawh ni hlei lo, duh leh a rai tupa khan kian rawh se, a ti a, a kian duh thak lo. Uii eng mihring nge? A mak em mai hepa hi chu ka chhiar ve chak hrim hrim. Sangsuala. Sangzuala tho kha a ni lo maw a rui lutuk a nia a rui lutuk anga. A rui lutuk a nang hrethiam rawh. Aw a rui lutuk a kian thei bik chuang khan a mawi lo a nih hi. Thinrim lai taka bungbel nawh hi a fai duh a nia aw. Nu ho kha ti ve chhin ru, ka thinrim leh hun a nawh tur pakhat ka la dah. A tha phian dawn, ui a fai duh dawn chiang aw a fai duh dawn khawp mai. Ui ka ti dawn chiang hei chu hmun phiah aiin a fai duh dawn. Hmun phiah chu dar mai mai ang. Aw hmun phiah te chu dar vek. Bel nawi hi van hlawk dawn ve a tih chi ngawt ang. Chin ve tur nih hi. Zan dar sawm pakhat velah an nu phone kha a ri tang a, an pa chuan rang zetin a en sak a. He tunge Tun ang huna romantic taka rawn message che hi eng nge inziak a kha ti hey beautiful a rawn tih hi an nu an en a battery full a inti a nih hi a awi awi lo a insual ve niang ui ka awi em em lo hei beautiful kha battery full khatiang em em a an hriat loh thil awm thei a ni lo. Tlangval pakhat pawh khan rui bur chungin T V a en a, zaipawl zai lai kha a en fuh a, a zaipawl tel lai kha an lo chhuah niin pawr tawkin khi ka zai lai keimah ka nih khi a tia a chat thla zui nghal. Tunge a nih in hria? Sangzuala. Sangzuala niang. A ni. Ni chiang kan hre chiang khawp mai. A ni lo mi dang an awm lo hrim hrim Sangzuala comment ah Sangzuala rawn prank call ang che nge an ti nia aw rawn prank se ka ti e Sangzuala hian Police officer misual chu i man hman em constable man chu man chiah lo mahse a finger print chu ka hre thei ang. Police officer, Yes, that chu. Mahse chu chu khawiah nge? Constable, Ka hmai ah. A tham ve chiang. A dul a kiar anga tlan thei lo a nih hmel. Um pha lo. Inawhhlum tum pakhat a hmu a, a phone a dil, a awm khawp mai, a thihsan dawn tho tho va. A den e inawhhlum tur phone dil te chu kei chu ka hlau tlat. Sangzuala mangchhia pawh khan khum mawngah a lu a tlawh bet vel. Sangzuala nih chuan a lawmawm hrim hrim. An inkhel tur kha boruak a sang awm khawp mai. National anthem an sak lai mi pahnihin yellow card an hmu nghal. Over e! A petu lah over bawk. Awi awm loh tha. A chawlhni kekawr tlangbana a pho lai chu a bo va. A neih that ber a nih avangin a uina sawi reng mai a. A bo atanga ni thumnaah chuan mak tak maiin a phona ngai chiah a lo inzar leh ringawt mai a. Lawm leh mak ti em em in a va la nghal a, a ipte ah chuan lehkha a lo inzep that a, he thu hi a lo inziak, i kekawr hi tuman an lei duh lo, a lian si, a tawi ropui si tiin thau si tawi si zawng kha An second hand pawh hriat theih loh ruk ru zak thei lo pa nih hi Peter pakhat pawh hian kei chu current an tih hi inring ren rawn in khawih ta ila min man hman bik ka ring lo a ti ve tlat Peter kawlh a nih hei chu. Nula upa Muanpui pawh kha a thian ten, Nula ve si, i ke sir ti khi reng suh, an tia. Nula chuan, Ka tih khik pawh a ni lo, smiling face a ngah hrim hrim alawm, a ti zaih, a va remchang tak a si nia. Kei chu ngei deuh ka nei min melh tunah khan. Awmpui tur duh umm vanglai ni nih hi hmeichhia awmpui tur fel tak kan mamawh e hlawh chu inbiak remna ang a ni ang hrechiang duh tan biak theih kan ni a tia a hnuaiah driver duh tan ti leh taxi khalh tur nei tan biak theih ka ni e ruih theih thil laka fihlim ka ni e a neitu pawh ruih theih thil ti lo ni se zak lo ang tlat zak lo em chu. Mi zak lo ve tak a ni. Savawm kha an hlau leh mai mai. Savawm hi hmu thut la engtin nge i tih ang? An ti a. Ka tlan chhe thut ang a ti. A nih leh hmu lo ta la an ti a. Ka tlan chhe char char ang. A hlau ve le ni. Sir, i naupan lai te kha dawn let ve teh, chawlh i chak theih dawn zia kha maw? Ruah sur laia zing han mut rei te kha va tia va text. Kan naupan laiin ruah sur ngai lo. An sir hi hnial khan hre dawn tlat. Mahni chauh awm tan riak turin ka buk thei e. Kei chu ka hlau tlat. I to thei lo hrim. I to thei lo hrim hrim nia. Tlem chuan i upa ve deuh hlek tawh bawk sia. Iang deuh hlek lang chuan to ve deuh ang aw. Comment tui uang ve hle ang. Ka be duh lo e, te min ti vel a, min biak lo chungin ka lo theihnghilh daih asin le. Thil awm thei a ni. Ti ziah suh hetiang hi maw. Induhkhum hi tha lo. Umm induhkhum hi that loh chang te pawh awm a nia. An football final khel kha a boruak a tang khawp a, player an rawn chhuak a, rimawi a lo rik laiin player pathumin yellow card an hmu nghal pang a. Eeeee Thianpa in nu chu eng ang mi nge a a fel ngawt lo maw tiin a zawt a thianpa chuan a hmel a tha a a fel a a rit hle bawk a cher che lo ang a rit hle bawk nia a rit tur a ngai ang. Nula nge i duh ni thlawh nula nge i duh nuthlawi han tia USA ah kal dawn ta la a kal miah lo nge kal tawh in hruai tir i duh zawk ang iiii tehkhin chi ah ka ruat lo hei chu khaw pakhat a pi dawn tiali pawh hi a pasal thih hnuah a rai leh tlat mai a aw mi ten. Nikum hmasa khan in pa a boral tawh si a, nau i pai leh mai si hi a va mak ve an ti a, hani chuan ka thi ve hlei nem a ti tlat. A dik chiah. Nia, thi ve tlat lo va. A chhang thiam hle mai. An pa chiah mipa an awm hlei nem tiraw. A ler e. Tialte chu ler ve pang pang hle mai. Sorkar hnathawk awm tha duh lo, mahni post a awm peih vak lo an transfer hi chu a awm ka tiin ka hrethiam. Eng awm tha hle hle lai transfer an tum hi chu ka hrethiam thei lo. Eng in transfer vaih vaih chuan a pawi khawp ang. Nula khan i tawng tlem sia i pa e, ka duh zawng tak i ni a ti a, e buk nghut pahin an vawih set a. A pa e! Ui kei chu ka duh lo. Hetiang mihring vawih chu a kai pa vawih a ni ringawt alawm. A a a en teh u a hming hi a mak em mai morning a a ni thei a mi Ni awm ang tak tak an tam house mang e a. number Morning a. Veng hlun aw veng hlun a ni tlat mai morning a aw ning a Morning ngun a nia. Mawra tiang teh thluat chu a. Eng hi paih lul suh ang che u. Ka nau hming hi bawn dawn lutuk. TBC Lalhriat chhungi kha. TBC Lalhriat a buai thlak a ni dawn nia a ti. Timothy hian a nih chuan mipa hian za chiah kan nei dawn nih chu a dik chiah eng bo chuan nia mipa hian za chiah an nei dawn TP Leo harna hian G an paih leh dawn G nih pawh ni e a ni tawh dawn. Pui tih chi lo ang eng hi paih an tum emaw tih kan va tam ve paih an tum lova a aw b a indawt dan inrem dik zawk leh a lam indawt inrem zawk nia an hriatna vang chauhin a awmna sawn an rawt mai a nih hi tul lo lo tih vak vak chi pawh a ni lo tih khan a update. Ralte Mami siak eng hian a awmna ngaia a awm mai mai hian tu pawimah a sawi ka hre ve lem lo e. A dik chiah tu pawimah a sawi lo e ka ti transfer an transfer. Mipa pawhin za chiah an nei tawh dawn alawm. A fuh lutuk. Kan mikhualpa chu han inzawt daih ila, eng kohhranah nge in lawi ve? Mikhualpa chuan, UPC North East ah kan lawi ve a, a ti. Inneitupa chuan, Zu zawrh ngawt ai chuan a zia deuh alawm. A ti mak emai, Panuna ZRKS leng cabin. Achieve all the goals the June ends goals a nih hi January to June 2025 buy a carpet a goal a nih hi oh January to June ah buy a car tih kha buy a carpet a ti leh daih tawh save Ten chhut rawh sing khat kha ten a buy a new phone phone case a tla che hle lutuk live a happy life live start my own business a tia en rawh mind my own business mind my own e mind my own business eee ka inthlak chiang ve hle mai. Tlai lam dar thum 3:30 in a tlan pel leh ta a, a sen chi len rep a va ang ve hei tlai lam dar thum 3:30 in a tlan pel leh ta a sen chi len a nalh lutuk. Pa pakhat pawh kha a thisen a sang a, a tlu a, nikhat leh chawhma vel chu engmah hre lovin a awm a, a harh chhuak chiah kha an thenawm nuin a lo hre ve a, a han tlawh a, inthlahrung deuh khan engmah kan lo hre ve lova a han tia, chupa chuan engmah i hre nang kei pawhin engmah ka hre bik hleinem a lo ti hmuk hriat ngaihna tawp intan man chu awm lo ve hle mai a. Ka nghawng tawi hriat ve chu a helmet khum ve kha a nghawng a innghat. Ka awi lo lutuk. Hnung lam atangin a bialnu kha kiss a tum a, a khabe ah a dawm ve a, a rawn hawi thut si. An intauh hmui thih sungin a nui. A den dawn lutuk hei chu. Zawlei dealer tan tirh khan MC kawtah lei turin Sangzuala a intlar ve a, aw a hmuna innghal a dil a, an an lo phal lo, in zawrh ngei a nia, tinge in phal lo a ti a, dawr nghaktu chuan tlangval sawlai damdawi dawr zawng zawngah sawn condom an zuar tel vek. Tuman a hmun a vuah nghal an dil lo, kal mai teh lo ti hmak. Sangzuala chu thaw fel tlat mai a, ti fuh lo ve hle mai. Ba an inchhing ngun lutuk a, an ni daih. Kei chu kei chu ka peih lo e a, kan pawisa batna te nena nih kha chu hriat ba ngaihsak lo ve hle nih dawn hi. Midang pawn an rawn chhing tluk tluk ang. Aizawl DC in ui leh ar insual tir khap ruat fela a comment. Chawhmeh te lo insual tir re reng. A dik chiah lo eng atinge ar hi an insual tir reng a san duh duh nen an la nalh asin click fuh tawp tawh lo. An an sumo a va dik hmel ve hei hi a ti a aw a hnung sumo hnung a va dik hmel ve hei hi nuthlawiin a ngaizawng che nih chuan inngahna tlak i ni tihna a ni mai hei ha sawi bel tur vang hle mai hei chu. A nupui a ngam lo lutuk a, kan inneih thutiam ah khan ro min rel sak ang che tih te hi ka lo chham tel palh emaw ni le a ti bui bui ka khawngaih e hei ha lo chham tel te pawh a ni ve mahna a. Pate ve tak mai kha a nia, sipai an lak hian san zawnga a tla ziah a, san a pawimawhna pawh ka hre lo, han inkap se an kun leh tho va, han tlanchhia se Dingil ut ut in an tlan chhe leh chuang bawk si lova tiin a phun nasa mai. Ni duh hmel lutuk. Bem hlawhtlin thei lo te nena group khat a han awm ho chu. Tawrh chhe la ngai ngut ngut hle mai. A zat lak ve ngawt ang nia kei chu ka peih lo ka ti ang. Zawhte hi zawhte an tih chhan. Hmanlai hian khaw pakhatah hian zawhte hian thing te reuh te hi a rawn zawh zet zet mai a. An khaw lal chuan a zawhte emai zawhte tiin a hming ka phuah e a tia. Chuta tang chuan tun thlengin vawkpui an la ti. A awi awm lo eee ka dik thil dik a ni lo. Kawle tikhan kan duh tawk rih phawt ang a, khawngaihin min lo like sak leh ula kan sawi thin kan sawi nawn leh thin ti rawh chuanin min lo like sak ang a min lo ngaihthlak sak tute zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi leh em em e zavaiin mangtha mutui chaw ei tui ni hman nuam bye bye ve ula u bye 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 vek ule a lang lo hian keini chu in bye bye thin a.